tun tuma chuan bihliang hnah hi damdawi tan mitliam damdawi ania kalo dawna saka ei deuh chuan mitliam vang hian ka buai zia a ka khuate sik thina ka nuam lo thei tuka chaka ei hnem chuan doctor kan en tir khanin mitliam thin lian leh mitliam kha an tia chuanin a damdawi vak kha thran paina awm si lo a chuan kamang ang lutuka fb ah ka zawt kuala mitliamah hian eng eng nge hi tha ka tia chuan bihliang hnah hi tha tih an tam ber a an fak tam ber a chuan paisa sian ngai lo te ni pawh kan in bulah a tam bawk a bihliang chu kan lo a ka chhum ve china kar khat vel chu ka in ve a tha khupa ka eng tawh a keimah ka hmai te ka taksa hi lo eng chhuak tan tawh a kan trai ve chin re re nge ka tia ka lo a ka chhumah kar khat vel ka in a ka zia lutuka khawsik tih vel te pawh hi awm tawh lo a chuanin ka eng ka hmai vel a lo lang ka mit vel lo lang pawh kha a reh tawh a chuvah chuan sa ka hme piang hian ti hian ka lo a ka chhum a a tui hi ka in thin a tha lutuk mitliam vanga buai in awm chuan bihliang hnah hi chhum ve chinula han in ve chinula chhumah a tui in kha ni mai a mahla thum rei ve deuh a ngai a takna kha chhuak theih tur chuan a eng deuh thlengin kan chhum anga a tui eng deuh thlengin chuan kan in anga a tha lutuk a keimah chuan ka fak khawp mai hei a hnah lawh turin ka kal a a rah pawh awm sia kan lo tel leh a a rah ve tan tawh a hei a par pawh tam khawp mai a rah leh tak tak chuan kan ei seng leh lovang then awm te kan lawh tir leh anga mitliam nei chuan in lo trai ve chin dawn a ni bihliang hnah hi hetia lawh tawp tawp hi ni mai in chhum anga a tuiah eng thlengin in chhum anga chuan in dawn nia kei chu zing thawh velah hianin thingpui no lian khat ka in a chuanin darthlaw pakhat velah ka in leh a thingpui no lian khat bawk chu chuan tlai chu ei kham puar tlak tawh hnuah ka in leh a chuan zan mut dawnah ka in leh a tikha nitin ka in a sa kan hmeh phei chuanin chaw ei kham velah hian ka in a a tha lutuk a ni in lo trai ve nge nge dawn nia mitliam vanga buai in awm chuan bihliang hnah hi tiang ka sil fai vek anga fai deuhin ka sil anga a tui lo hran pa lo bihliang hnai chu in hi hri awm lo a in a hri awm lo a tiang tui ka leh anga pakhat ka leh leh anga
var veka tun la chuan nikina hei kan chhum rei deuh a eng anga emin a eng deuh anga chuan ti hian ang ka chhuat zawh zawh hnungah pawh ka dah tawp a ti hian a bel nen hian ka dah ka duh hunah ka thlia zan lamah a hin loh nan ka chuang so leh mai a tak duh bik a hetia a chhum na bela dah hi chuan tak duh bik a hnanin a dah pawlh hi chuanin tiang ka chhum hin tawh a a eng deuh hi hei hi kan chiah ti rei chuan hei a hian a eng anga chuan tak pawh tak thanga than mai in leh phat mai ang chuanin hrillo in awm takin sarzuk hi chhun lawng damdawi tha lutuk hi nia a hnah hi lawh a silfai chhum a chhum tui kha in han mai a tha lutuk a chhun lawng tan hian keimahnin kan neih lo avangin thian awm te tah hi kan dil thin a phal takin min lawh tir thin a lawm awm thei khawp mai tihian kar thum vel chu ka in tawh a pathum vel in a ka dam thei mai ang chu ka ti chhun lawng pawh in tlohp tlohla la tui leh tui loh hi sawi lo ina damdawi nih hi chuanin inzel mai hi tha lo hnih ka in anga chuan chhunah ka in leh chauh tawh.